Umm lawmawm khawp mai. Pathian chibai buk tur hianin intih harh van luih te hi ngai a, hei kan CM hmasa zawk Pu Lalthanhawla sawi kha ka hriat chu kan inkhawm dawn te hi chuan zing chaw te hi kan ei ngai mang lo a, uar lutuk hian mutthluk te hi awla tia fak awm ang reng viau a ni. Kan tawpna hla tur kha Kristian hlabu number 103na chu Beram ven zan laiah chuan tia kha an zaitu te kha rawn inrin ta bula hei tukina rawn inkhawm te Lal Isu Krista hmangin chibai kan buk cheu a, inkhawm pawh kan tam sawt ta viau a, kan zirlai te an rawn haw khawm zel a, hei mikhual hmel te pawh kan hmu zel a. Kan lo lawm cheu a chibai kan buk cheu a ni. Kan zaihruaitu pa khan a rawn sawi zuai a, hei upa tawngah chuan khuang lo a chai ang tih awm a, tun hma chuan khuang kha an hman rawn eih chhun a nia. An chai ni khuah khuang ben tur a awm loh chuan a hau an tia, a tui tak tak thei lo va. Chai hla khuang ben thiam tak maiin an veng sawt euh euh phei chu an zai tui em em thin a. Tunah chuan khuang lo a chai ang tih ringawt khan ni thei tawh lo a, keyboard, bass guitar ti khan engkim he kan operator te kan sound man te kan pawimawh dan a inchen vek tawh mai a, hei hunpui kan hmang dawn a ṭan kan lak thar a ngaiin ka hria a, tih chu thuthum a hruai ang deuhin kan ti ri duh a. Zai lo ṭan hma ngawt pawh tum ila a tu emaw ber kan awm loh chuan thil tih tak tak a harsa tawh ṭhin a, kan rawngbawlna a ni tih kha chian thar a ngai viauin ka hria. Tiha kan sawi tu tin dar vutute pawh kan ṭan tlan a ngai a, hei mipa naupang lian deuh te ho pawh kha lo ngaithla ula, Biakin tukverh hawn leh han khar velah te pawh hian dar vutute puih lamah khan lo taima ta ila tih kha kan insawm duh a, kan inngen duh a ni. Tin hei a chhungah kan la leng viau sia, pawna thu pawl kha kan awm tlat mai a, kan inrem dan fuh lo nge ka hre lo a, in duh zawk hrim hrim nge? In duh zawk hrim hrim a nih chuan intihngaihtna a awm lo va. I thut loh theih chu ni se, chhangchhe naupang te kan nih si loh chuan duhthusam a ni tih kha kan sawi tel a nih chu. Umm, Pathian thu thianghlim kan chhiar nghal ang e. Kan thupui kha ka chhiar tur kha nia kan chhiar nghal puat mai ang e. Luka bung hnih chang 11ah khan vawiinah hian in tan Davida khuah chhandamtu a piang ta Lal Krista chu tih kha kan hmu a, a bak pawh kan chhiar tawh lo mai ang a, tih theih ang angin an sawi deuh mawp mawp ang a. Pathian ni hmasa lama kan ngaihthlak tak ang khan kan hotuten kumin chu December thla hi Christmas thupui sawi ni se an ti a. Pathian ni hmasa lam a te special Sunday a nih avangin an sawi thei lo va, Pathian ni hmasa leh hei tun Pathian ni hi hun kan han nei a, chhandamtu a piang ta tih kha an thupui a ni a. Keimah hrim hrimah chuan ka rilrua a luh dan pakhata chu a tawp lam ni awm tak a ni ka ti a, ih marawh chu Christmas ah sermon vawi nga vel a awm dawn a, khati lam lo zu tih chiam a kha eng emaw ti takin ka inthlahrung ve tho si a, tukinah hi chuan chhandamtu a lo piang ta, chhandamtu a piang ta hmangaihna vang a ni tih a kha thupuia kan rawn thlan chu a ni. Hei thenkhat hi kan thutna ni sa a kan biakin hi bathlar a tawi si a, ih khuang pui vuakna kan thut phei chuan ni sa in min rawn em deuh thin a, hrehawm lek lek thin a, kan inhnuk kawi kan inhnuk kawi thin a, min lo hrethiam bula ih phei chu free in ni sa hi ka dawng thin a, ih kan ngeih vak lo leh nghal a, lukhum tel lem lo a tih hi pu Hmunmawia'n. Sam pawh duh te pawh te chan sam a tikir thei ang ka ti mi chhang tha duh reng reng lo leh nghal a, chan sam te chu tikir thei se han tikir ve ila tha tur a nia. Umm le hei naupang pual han sawi duh ka nei a, ngun deuhin lo ngaithla ula. Unau pathum an awm a, mipa tlangval hmeltha tak tak hlir mai. Nula pakhat an ngaihzawn rawn tlat mai a, nupui atan khan an duh vek mai a. Chu nula pawh chuan an fel hlawm si, an tha hlawm si a, duh a duh loh bik pawh kha a nei chuang lo a, a pasal tur thlanna a buatsaih ta an ti alawm. In vaiin in kal chhuak vek ang a, ka tana thil hlu leh tha ber min rawn hawntu chu pasalah ka nei ang che u, tiin chu mite unau hnenah chuan a tia an rem ti tlang a. Hmun hla takah thil hlu, kha nula tana thil pek hlu tur zawng khan an vak chhuak ta a. An upa ber kha a kal a kal a tawpah chuan tarmit tha em em mai hmun tin hmuh theihna a va chhar chhuak ta a. An bun khan an ina nu te, an thenawm khawvel te chu nula ngei mai pawh chu va hmu thei a, lawm khawp mai a, umm hemi hmang hi chuan nupuiah ka nei thei ngei ang, hei aia thil pek hlu a awm chuang lo vang ti a. An milai pawh kha a vak a vak a, tawpah chuan puan thlawk thei, a chunga han chuan a thlawk rawh le tia thlawk vang vang thei kha a va hmu chhuak ve leh ta a. E, hei zet chu thil pek hlu ber a niang. Kan han chuan pui anga khawvel ka fan pui anga nuam a ti dawn em min thlang ngei ngei ang tia hlim khawp mai a. Naupang ber erawh kha chu vak rak rak mai a. Thil hlu hmu thei reng reng lo mai a, tawpah chuan thing pakhat hnuaiah hian a chau lutuk kha thu hlawl mai a, mu zang thal ta der mai a. A chung lama an hawi khan a rah pakhat kha hmu fuh ta a ni. Hawn tur ka hre si lo a, he thei rah hi an hawn ve ringawt mai teh ang a tia chuan lungawi vak lo chung khan kha thei rah kha a ak ve ta ran mai a ni. An unau an inhmuhkhawmna khan han thleng a, an thil hawn khan han inhmu a, unaute kha chuan an han huphurh lo khawp mai a, naupang bera kha. An upa ber tarmit an han bun chu an nula hmangaih kha a dam lo tin hria a, E, sawn na lutuk hmanhmawh ngai hmanhmawh ngai an tia, an milai puan thlawk thei an chuang an thlawk haw ta vang vang a, nula hnen khan va thleng ta lo na khawp mai a, lo tawng deuh bual bual te pawh aniang. Ti ngaihna an hre si lo a, a naupang ber khan a thei hawn kha a hre chhuak a, a ka ah khan a zu sawr lut ta a nih chu. A lo lem hlek hlek a, lem hlek hlek a chuan a vai khan a sawr zo ta vek a, kha nula pawh kha a rawn harh chhuak ve leh ta a. A pasal thlan ni a lo thlen chuan an thil hawn khan rawn sawt a alawm. Upa ber khan tarmit kha hlu ti lutuk mai khan an rawn keng a, nula pawh khan an hun chhin vel a, a va tha tehlul em. Hei vang hian ka dam lo tiin hria in rawn haw vang vang a ni chiah. Pasal atan pawn i tha khawp mai, mahse a dang hi lo nghak ve leh phawt rawh a tia. An milai kha an rawn kal ve leh a, puan thlawk thei khawvel fanpui nana that tur zia te khan rawn sep ri tui vel a. Lawm khawp mai a, nula khan a va tha em, he puan hmang hian maw in rawn thlawh haw a tia. E, nang pawh pasal atana thlan awm tak i ni, mahse hei pakhat en tur a lo awm a. En ve leh phawt ang hian a ti a, naupang ber kha a rawn kal ve ta a, a hmel pawh a uang lo khawp mai a, kei chuan engmah entir tur che ka nei tawh lo, i dam loh lai khan ka thil rawn hawn kha i ka chhungah kan rawn sawr lut a, i lo ei thei sia kan sawr zel a, ka sawr zo vek tawh a. Thil hlan tur dang che ka nei tawh lo, a ti ta a ni. Chu nula chuan a inngaihtuah vang vang a, a naupang ber hi pasalah ka nei ange. Ti ta mauh mai a, mi khan mak an ti khawp mai a, eng a ti maw an han tih khan a ute pahnih hi chuan thil hlu leh tha em em mai min rawn hawn a, mahse, Anmahnin an la nei tlat a ni. A naupang ber hi chuan a thil rawn hawn zawng zawng ka tan a sawr fu vek a, a sawr kang vek a, a bak min pek tur a nei tawh chuang lo. Chuvangin a ni hi pasalah ka nei ang tiin nula chuan thutlukna a siam ta a ni, an ti a. He tehkhin thu hi Pathian hmangaihna tarlan nan an hmang thin a ni. Pathianin min hmangaih a. Min chhandam tura a lo piang kan tih hian a aia tha hlan tur min nei tawh chuang lo va, a aia tha pawh hlan tur min nei se min pe tho tho dawn a, mahse a dang a awm tawh chuang lo. A insawr fu vek a, a insawr kang vek a, a lehpek beisei tur a awm tawh chuang lo va. Nangmah, keimah min hmangaih avang hian Vanlal Fapa hi a zawr hnap a, min hmangaih lo dawn se a thei tawh lo zawk a, chuti chuti khawp chuan a hmangaihna kha a ropui a ni. Hei, Fakla siamtu chuan khawvel thiam lo hi a fawp te rawn ti a, a ropui khawp mai. Khawvel thiam lo fawp tur hian Vanlal fapa hi a inhmu hniam, a inhnuk hniam em em a ni. Mihringte hi chu kan thil siam a chang duh pawh hi kan awm lo a, keini aia a nihna takah chuan tiraw u, keini aia chhe ve nia kan hriat tena kan thawmhnaw neih ang an rawn neih hlauh phei chuan hak hi kan tui tawh lo rawk mai a, a inbel leh pawh hi kan chak tawh mang lo a ni. Chutiang khawp chu kan nih laiin ani chuan a theihna zawng zawng nena inhnuk hniam a kan tan a rawn inhlan a ni. Hmangaihna hian. Mi san tha ber ber te pawh a kur tir thin a, pasek pui pui pawh thahrui nei lovin a siam thin a, chutih rualin hmeichhe dawl dang te te pawh a ti pau khauh em em a. Ngaih loh lamah lo ngai ta lo ula chutiang ang in lo awm a nih pawhin hmeithai nu chen beh ve te nia kan hriat pawh a fate tulpui thap thei khawpin a fate pali panga paruk pasarih chawng puitling thap khawpin thahrui a neih tir lawih thin si a. A mak khawp mai. Chu hmangaihna ah chuan chung nung ber a khi mihring te nangmah avang khan a chak lo va, a inhnuh hniam lo thei lo a ni. Hei, khawvela hmangaihna symbol an sawi a ropui em em mai chu hung Taj Mahal te khu nia. Shah Jahan-a te nupa kha an inhmangaih khawp mai a Mumtaz te nen khan. A kalna apiangah hian a hruai thin an ti, indona ah pawh a hruai mai a. Fa kha 13 zet an nei nghe nghe a, khang hun lai te chuan lal te chuan hmei eng emaw zat an nei a, nula hmeltha an tih kha an la mai thei zel kha a ni a, chuti chung chuan a nupui nen khan fa 13 zet nei khawpin an inhmangaih a, a sawmpathumna kha a boral phah ta nghe nghe kha a ni a nau chungah. Lalte lal hun lai kha chuan lal an nih theihna tur a nih chuan an pa pawh ni se, an nu pawh ni se, an unau an laichin zawng zawng pawh that chimit vek duh an ni a. Lalte te Chronicles te hi han chhiar ula, an laichin zawng zawng, an unau zawng zawng te that vek lal hi kan Bible ah hian an chuang nual a ni. A tawp lamah chuan a fapa Jehangira'n house arrest in a dah hmak mai a, a tawpah phei chuan puk chhungah a tan tir a, khaw eng pawh hmu thei mang lovin chuti chung chuan ka nupui thlan ka hmuh theihna tur talin min ker kuak sak rawh u tia Taj Mahal lang thei tawk velin an ker kuak sak a, nitin a thlir thin a ni an ti. Chutiang chiah chuan Van Lal fapa pawh hi nangmah thlir hian hun a hmang thin a. Hmangaihna hi hmangaihna a chhan let loh chuan hmangaihtu hi an na ting mai a ni. Nupa te pawh hi inhmangaih bur tur ka ti thin a. Man to deuhin kan innei a, ruai kan ṭih a, kan ti mup mup a. Kan inhmangaih leh loh hian awmzia awm lo fo thin. Inhmangaih bur hi tum mai tur a ni. Hmangaihna hi hmangaihna ang vek a chhan let a nih loh chuan a dawngsawngtu tan hian, a pe chhuaktu tan hian a na em em thin a, a hrehawm bawk thin a ni. Hei mahniah pawh Pu Buanga te ho awmnaah hian ka sawi chhuak a, kan zawt pah deuhin tun hma deuh kha chuan no te hi inching a, thlarau lam thil deuh a nihna chen te pawh a awm a, mahse no na rama tla kha a na em em mai in an ti thin a ni. Chu chu hmangaihna chi khat tho kha a ni a, marawh chu hmangaihna thianghlim vak kha a ni lo va, mi nu lakah te mi pa lakah te khan an han no ta tlat thin a, thil tha tak phei chu a ni lo a ni. Pathian hian hmangaihna na ber chi agape an ti a, chhan let phut let pawh awm chuang lo va, a sap tawng chuan unconditional love te an ti a, phut let beisei let engmah awm lo chiin min rawn hmangaih hlawm tawp mai a, chu chu hmangaihna na ber chi a ni. Chumi avang chuan chhandamna min rawn buatsaih sak a, min rawn thih chilh a, he khawvel thimah chu hmangaihna chu a rawn lir lut hlawl mai a ni. Pastor Vanlal chu a tan tehkhin thu a sawi, ka rilru a awm reng chu tualte vanglaia awrpuar intihsiak a rawn sawi kha a ni a. Vanvada ar mai hnar pawhin a van lam hawi hauh khawp te pawh kha an tling zo lo a, a ti. A tawpah chuan awrpuar lawng ringawt mai hi rawn lum lut hlawl mai a, Khawnge a putu an tih chuan naktuk lamah la rawn thleng ang an ti e an ti a. Chu chu lawmman a dawng pha ta a ni, a ti a. Nia, a nihna takah chuan Pathian hmangaihna pawh hi khawvel thimah a rawn lung lut hlawl kha a ni a, a ropui khawp mai a, chu tak pa mai chu khawvel miten an thlir thin a, an hrethiam thin lo va. Korinthon khat bung saw bung khat chang 23 ah pawh khan Paulan Juda te tan tlukna, Zentail te tan thu at thlak a ni tih khan a rawn sawi a. Kum 2000 vel kal ta daih tawh a, kan duh vang pawh ni lo, kan zawn vang pawh ni lo, kan beih chiam vang pawh ni lo va, Pathian mihring a rawn chang a, amah leh amah a rawn inthawi a, inthawina a rawn inhlan a, a nihna takah chuan ti zawng te pawh hian sawi ila, mi pakhat tihhlum a nih avanga kan sual tinreng ngaihdama a rawn awm ta hi khawvel mithiam ten khawvel thlir dan atanga an thlirin an hrethiam thin lo a ni. Atheist ropui tak tak khawvelah hian an awm a, Richard Dawkins-a te phei chuan misual te avanga pawi sawi lo hrem hi thil at thlak lutuk a ni. Pathian hian kan sual a ngaidam duh a nih chuan sual man tuara intihrehawm a, inthat kher lo hian engati nge min ngaihdam mai loh tiin a sawi chhuak hial a, an hrethiam lo. Stephen Hawking-a te ho pawh an ni tho, atheist lar tak tak hriat in nei nual ang. Mi pakhat sawisak nek tihlum Pathian meuh mihring a rawn chang khang zawng zawng kha an thlir an thlir hian an hrethiam thei thin lo va. Marawh chu keini erawh chuan Pathian hmangaihna avangin Aw Lalpa i hmangaihna thuk zia, zau zia, sei zia, san zia kan ti a kan lampui hep hep mai a ni. An aia mawl fe mai. Khawvel thlirna atang phei chuan rawn tlak ni lo te hian Pathian hmangaihna avangin thlarauin kan hmu fiah tlat si te hi a ropui a ni. A hmangaihna a thlawn a ni, a thuk a ni, a ropui a kan ti a, kan lampui hep hep mai te hi Pathian hmangaihna kan dawn kan chan a ni tih hi tukinah hian hre thar ila a tha khawp mai. Rilru thatna danin khawvel danin an thlir thin a, Pathian hi hmangaihna hlawm tawp a ni tih hi an hmu fiah thei thin lo a ni. A chang hi chuan keimahni ngei pawh hi inchhut thin ta ila, hetia Pathian thlarauin a min chenchilh em em loh chang phei hi chuan sual bik loa inhriat chang hi nei a awl em em thin a ni. Keini aia sual hi chhiar zut zut awl deuh mai a ni. Hetah tak hian sual chungchanga Bible min zirtirna te hi kan hriatfiah a ngai thin a. Sual chungchanga Bible-ina mihringte nihna min bel tawp mai hi kan hriat fiah a ngai thin a, chu chu kan zir ngun a ngai fo thin a ni. Umm. Pathian mizia a dikna te, a felna te hian sual hi a ngaidam ngai lo va, a ngaidam ngai bawk lo vang. Pathiana hmangaihna hian sual ngaihdam a phut ngar ngar a, min ngaidam turin engtik lai pawhin min um zui reng bawk si a ni. A harsa em em a ni. Tiang zawng hian han sawi ta ila, sual chi thum inngaihdam theih dan, sual emaw a titu emaw ngaih pawimawh lohna kha thil awm thei a ni a, sual pawmpuina a titu mawhphurhna, A titu kha mawhphur tlak lova ngaihna te pawh kha a awm thei a ni. Entir nan hei, uirehna te hi Bible in nasa takin a sawi a, Juda danah chuan den hlum tur a ni a, khawvela dan tam takah pawh nupa inthenna chhan tham a ni a, chutiang khawpa sual a ngaih chu a nih laiin hnam mawl thenkhatah chuan an nupui te kha An thian duhsak zawk te chu an thuah thin an ti a, chu chu an mutpui turin an pe mai mai a ni. Chung ho thirna atang chuan khang ngaihdam theih loh kha chu a at thlak a, mak an ti thin a ni. Kan fate te tak te te in thil an tihsual chuan a titu kha mawhphur tlak lovah kan la ngai a, kan hrethiam viau a. Hre reng chunga kan fanu kan fapa ten suahsualna kawng an zawh chuan nu leh pa thinlung a na a, a hremna pawh a na tlat thin a ni. Pathian hian mihringte hi sual mawhphur tlakah min ngai tih hi kan hriat reng fo a ngai thin a. Chhia leh tha hriatna thiam tak neia min siam avangin sual mawhphur tlakin min hmu a ni. Pahnihnaah chuan thil tisualtuin a ngai thil tisualtuin a ngaidam theitua kha a tih lungawi a, ngaihdam a dil a, a lo ngaihdam a, an inrem tlat chuan kha suala kha ngaihdam a lo ni ta thin a. A nih tur angin pawi khawih viau mahse hremna a chungah a thleng tak tak thei thin lo va. Chutih rual chuan. Engti kawng maiin mihringte hian Pathian lung hi kan ti awi zo ngai lo a ni tih erawh kan hriat a ngai a. Rawmziaka kan hmuh ang ngat phei chuan Pathian zawng reng reng kan la awm lo zui leh nghal a, Pathian leh mihring inkarah inngaihdamna kawng a kaw lo. A pathumnaah chuan ngaidam turin Ngaihdam ngaia mawhphurhna leh a thil tihsual zawng zawnga kha a ngaidam theitu a khan amah a inbel vek a, aman a phur vek a, chu chu hmangaihna tawp khawk atanga lo chhuak niin hmangaihna te, thatna te, khawngaihna te, duhsakna chi tinreng infawk khawmin a tisualtu a kha. A ngaidam tlat a, a ngaihdam mai piah lamah khan a tisualtu mawhphurhna zawng zawng kha amah a inbel vek a, amah a inhrem a, aman a tuar a, a tlei tlakpui a. Chutah chuan inrem lohna a awm thei tawh lo hrim hrim a. Chu dana chu Pathian ina min hmangaih avanga khawvela a rawn hman chu a ni. Hei teh khin thu an sawi thin a, roreltu pakhat leh a unaupa thil tihsual chungchang kan hre fo tawhin a rinawm a. A unaupa thil tisual tualthat ruk rua kha hrem ngei ngei a ngai. Mahse a hmangaih sia khaihlum tur a ni a, zanah a rukin chu hmunah chuan a lut a. An silhfen zawng zawng an inhak thlak vek a, a unaupa zawk chu roreltu silhfen inbelin a chhuak a, a tukah a unaupa zawk chu roreltua zawk chu khaihlum in a awm ta a, a naua chuan thiamlohna a nei tawh lo. A roreltu zawkin a nau mawhphurhna inbel tlat tawh avangin chutiang chiah chuan kan sualte inbelin a phur a, phum bo turin min phurhsak a ni. Thihpuia khengbet turin, nunna thara min kai tho turin, van nun thianghlima kan len ve theih nan chhandamtu a lo piang ta a ni. Kan sual kai dum zawng zawng inbel turin nitina mihring tena kan tih theih rual loh kan nuna sual chi hrang hrang Eden zungzam bet tlat a, nitina khengbet turin chhandamtu a lo piang a. Min rawn tlan chhuak turin chhandamtu a lo piang a ni. Hei tak hi kan ai fing pui pui te hian, khawvel mithiam te hian an hre fiah thiam thin lo va. Mahse Pathian khawngaihna avang chauha keini numawl pamawl te te tena kan hre fiah hi i lawm ang u. I lawm ang u, i lawm ang u remna lal lo piang hi hetiang khan a champha kan hmang dawn. Krista ni lo hian Krismas ah te hian kan lawm vak ang tih te hi a hlauhawm ka ti thin a. A phawvuak ah te hian kan hlim vak ang tih te pawh hi a hlauhawm thin a ni. Khawvel changkan na in a ken tel a ni e te pawh an ti a, khawpuia lawm dan hrang hrang an ngaihtuah a, dine out te an ti, hming hrang hrang an buah a, enjoy an tum a nasa takin an ti thin a. Mahse Krista pawn lama enjoy nasa apiang te hi Krismas a zawh a inchhir te an ni fo thin a ni. Chutiang kan nih lohna tur chuan vawiin atang hian kan rilru te pawh siam thar ila, a ru lang rawt rawt a sawi chuan kan fakna la sak tawk te pawh hi duhthusamin a la nung tawk lo, insiam thar kan ngai, inenfiah thar kan ngai. Kan mihring puite sualna te hi kan hmu lian lutuk a nia nge, mihring hi inchhiar thin, inteh thin kan ni. A nihna takah chuan kan Bible-a rinna a fak hlawh te pawh hi an ang. Abrahama te, Isaka te pawh kha an nupui te kha kan nupui ti ngam lo khawpa dawt sawi ve mai mai an ni. Tiraw, Mosia pawh zaidam lawr laka sawi si kha a thinrim thin thawkin Pathian kut ziak nge? Thusawm pek ziahna lung paih keh thuai khawpa thinrim a ni a, Kanaan ram pawh lut tlak lo khawpa thil tisual ve tho a ni. Davida ni se mi nu a ui reh a, Solomon-a ni se mi tam tak hnathawk a chhawr luitu a ni a. Debori te Baraka te kan thlir chuan Baraka kha sipai huaisen ni mahsela amah a ral do ngam lo khawpa hmeichhia in a kalpui ngai khawpa dawihzep ve tho an ni. Kan Bible hian a tha lai chu min thlirpui lo tih hi kan hriat a ngai a. Hei Ten Commandment eh thusawm Mosia film chhuah hlim khan an ngai hlu khawp mai a, an tia cinema an en luih luih thin a. Pa pakhat va en ve chuan aw kan rin Mosia te lah chuan phai ruang karah nula an fawp ang ngawih ngawih a rawn ti ho an tia. A ni chiang ni, a fawh te pawh an fawp ve bawk ang chu tiraw. Mahse. Mi sual thin, ti sual thin an nihna tak kha Pathian hmangaihna rawn intarlanna kawnga a hmangaihna tifiahtu a ni thin a. Rinna a fak lo hlawh tawh te khan fak hlawh lohna kawng an nei chunga fak hlawh lo thei lo khawpa Hruai leh thintu chu Pathian hmangaihna leh thil tih theihna a ni. A nihna takah chuan kan Bible te pawh hi han chhiar han chhiar teh u. Mi sual sual zia, kan sual zia tarlanna a tam lutuk. Zawlneite lehkhabu zawng zawng deuh thaw hi chhiar ila, Israel fate bawhchhiatna te, an sualna te tarlanna a tam em em a ni. Thuthlung thar thlengin sual tura, sual laka inthiarfihlim tura leh nun kawng dik inkawhhmuhna lehkhabu a ni. Chutiang tak chuan mihringte hian Pathian hi kan mamawh a, Pathian hmangaihna tel lo hian engmah kan ni lo va, chu hmangaihna hlawm min pe tur chuan chhandamtu hi a lo piang a ni. Min um zui zel, min um zui zel, keini pawh hi kan vai hian kan ni, min um zui zel dawn. Lehkhabu lar tak mai Wayne Cole-a hei kan nu leh pa te hi chuan tam tak hi chuan an hria thang thar ho hian kan hre ta vak lo a, tun hma chuan kan thu bu lar a ni a, khatah khan a changtupa eh Wayne Cole-a aw ni lo Johnny-a leh a bialnu chungchangah khan ka rilrua ka theihnghilh theih miah loh kan naupan lai ka chhiar thin a awm a, an han inthen. A changtunu kal bo turin min la rawn zawng dawn, min la rawn zawng tho tho dawn tiin lehkha a thawn a, a ti ang ngeiin a tawpah chuan zawng chhuak turin a kal leh ta nge nge a ni. Nia, hmangaihna hi chuan min pawt na thin a, keini te pawh hi kan hrisel that lai kan tih ve theng thawng lai te hi chuan mahnia thei riau a inhriat chang te kan nei thin a, Marawh chu kan taksa a lo bawrhsawm a, kan hringnun a lo ngui a, harsat hmang anna in min tlak buak chang a lo thlen hian Pathian hmangaihna hi kan zawng lo thei thin lo a ni. Chu hmangaihna tel lo chuan engmah kan ni chuang lo tih kan hre thin a. Chu hmangaihna chu kan dam chhan, kan hlimna, nakin thlenga kan inngahna awm chhun a ni tih mihring hian a hre chhuak leh thin a ni. Mihring hi kan luh luh thei khawp mai a, hei a pakhat rawn lak chhuah ka neih chu Isaia hun lai khan Isua pianna thu hrilh lawkna a mi tam takin a kan ngaih a. Lal Ahaza kha Juda lal a ni a, chunglai chuan Asuria lal Tiglak-Pilesara kha a rawn lian khawp mai a, khawvela sipai pawl tha ber a nei a ni an ti a. Chumi do tur chuan Suria lal leh Israel lal Regina leh Peka khan in thurual a, Ahaza khan rawn sawm ve a ni. A duh lo khang lang a, Asuria lal bei ta lo chuan Ahaza bei tur chuan Peka leh Regina khan rawn thawk chhuak ta mai si a, a zam leh si a, lal la naupang tak a nia heng hun lai hian rawn paihthlak a, a aia an thuhnuai awm tur lal rawn dah an tum a. Isaia. Pathianin a tir a, tui lakna kawng a en dik laiin an va hmu a, Chhinchhiahna min dil rawh, he mite laka atang hian Pathianin a chhan chhuak dawn che a ni, a ti a. Mahse dil duh tlat lo mai nih chu. Chu ai chuan Pathian laka atanga chhan chhuah ai chuan a mihring theihna leh a sum leh pai hmachhuana intlan chhuah kha a tum tlat mai a, a rilru a ngawhngawl ve khawp mai a. Marawh chu dil lo mahse. Isaia khan chhinchhiahna a pe ta tho tho a, nula thianghlim a rai ang a tih lai thu vel kha a ni kha kha chu kan luh chin thuk lo vang a. A mak khawp mai, mihringte hian Pathian ina min chhan chhuah a tum dan te, Pathian ina kan kawng a buatsaih dan te, he Krismas kan hmanna turah pawh hian hmang tura min duh dan te hi chu kan thinlung chhungah hian a nihna takah chuan kan hria. Pathian ina min duh dan leh chutiang khatiang chuan awm se min tih dan a hi keimahni ah hian thlarau hian min hrilh thin. Kan hre vek a ni, ka hre lo tih ula dawt i sawi ka ti ngam nghal. Mahse chu chu chhuan lam hrang hrang hmang hian kan duh lo thin a, a inphenna kan zawng thin a, a pawi khawp thin a ni. Kan duh tawk dawn anga. Christmas kan hnaih ta hle mai, kar khat chiah in min dang ta. Sum leh paiah te, sil leh penah te kan in leh lo kan thei ang tawkin kan buatsaih a, chutih rual chuan a pawimawh ber kan thinlungah hian chhandamtu hi a piang thar lo ang tih hi a hlauhawm khawp mai. Chhandamtu hi duh lo mah ila engtik nia maw chuan kan la hmachhawn tho tho dawn a. Peh her tum sa teh mai la, engtik nia maw chuan kan lam a chhawn tho tho dawn. Tun huna chhandamtu an thinlung a piang thar thin te hi nakin a lawm a la tawk tur te an ni dawn a. 2022 Krista nena hlim taka Krismas hmangtu te hi. Nakin a lawm a, lal hma la ṭhing ṭhi tur te kan ni dawn. Tun huna peh hel hram hram ṭhin. Pumpelhna kawng zawnga theihpa tawpa tlansan ṭhin te hi nakinah lungngai tawpa lal hma la ṭhin tur la ṭhin ṭhi tur te kan la ni dawn. Chutih hun atana kan inbuatsaihna 2022 Pathianin a Krismas min buatsaih sak leh a, min hruai thleng tur hi lawm taka hmang thei turin inbuatsaih zel ang u tiin tukinah hian kan insawm thar leh a ni. Pathianin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, Pathian duh tak min hmangaihtu, tukinah hian hmangaihna avanga chhandamtu lo pianna te eng tawkin kan ti rih a ni. Min hmangaih si a, Lalpa, Pu Zarmawia'n min hmangaih lo i thei lo tih ang deuh khan min hmangaih si a, hmangaihna chuan hmangaihna a ngen a, hmangaihna chu hmangaihna vek a chhan let a nih hian inneihtawnna, hlimna mihringah pawh lo thleng a lo thleng thin angin, Nangmah nen pawh hian Lalpa hmangaihna hmangaihna a chhang lettute nunah i cheng thin a, Lalpa rawn cham len a, riah hian i duh thin a ni. Chutiang tur chuan nangin min buatsaih thar la, kan hnenah lo cheng la, min awmpui zel ang che. Tukin a hun tha min pekah lawmthu kan rawn sawi e, Lal Isua Krista mingin chung chu kan rawn dil e. Amen. Umm. Sawi ang khan Kristian hmabu number 103 na. Chu Iram ven zan laiah chuan tih kha Pathian fak leh chawimawi nan kan sang a, Lalpa tawngtaina tawngtai rualin kan inkhawm kan tih dawn nia. Chu Beram ven zan laiah chuan Vana mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se. Duhzawng van an ti angin lemin ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin Nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemnaah min hruai lut sum ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te chatuah nei ta an si a. Amen.